Pasalțha Rualkhuma Bung somni pani na Rualkhuma pu ahliama tiram nim dam doyan bel saka kholam pani nan hovi ta ngala an khokonga chuan Rualkhuma in swal thiam ziale ralel thiam na chuan wal rual te ti chu ati tam kher mai an Pasalțha chu an chuang tak sikta mulian ale anaute angai damero kha chu poi an tiru hle a engma phei chu an soingam hau lo thungani Bung lian ate po in Rualkhuma chanchin soi chu an bang bik lo tiang ema cherang le in swal thiam kha an la mulawa du selang chuan olsam takin an Pasalțha Bung lian alu kha ala thei ti an chiang viawani Bung lian a chuan kha Pasalțha ma adin le ai chuan ke pui kol tok le ka hliam ma adin po ka thlang zo ke ati ta hia la lusei Pasalțha te chu an rin ai dai an ngil le awang chuan makan ti a in rem taka om chu an du berani to bokani kot chuan thlen chuan bo hla ti an chama ti tur an ti zo nu chuan khwa an luta an Pasalțha te hlotling taka an lo ho chu mi puin an lo muaka nula te chuan an Pasalțha te chu an huai sin na le an hlotlin na lom puina Zote an lo tula an nei ang an ban boka lal in an thlen chuan an mirulak te chu lal in changte an do chuan an da a lal thanjing ale a upa ti ho chuan an lo muak thapa an Pasalțha te hne na chang chu an lom ti hai rual ani lo lal thanjingan an Pasalțha te hne na chuan lom thu asoya asoi zo chuan Pasalțha zalu te chu an kalna chanchin soi turina ko chhota a atira changin thiam takina han soya Rualkhuma te in beidana han soi thleng chia chu shechiang lo ni lawin an ring an fan wak hloma a soi tu in a soi thiam boka angai nom an titlang tak mewani poi Pasalțha te Rualkhuma angai dam tak thu te a han soya a chen chu an phun nang hloma a chen chuan kutan beng dardara an ho hlua boka thoma re nu chuan lal chuan a fapa in poi Pasalțha te a chua a phun anom ti asia ta chuan mi pui hne na poi wang hian buaina kan tok na sa a ka khwale tuite in ral muan hi ka tu berani poi la ka hian enge mo chen chu kan him pha do na kan Pasalțha te hian thil dik tak an ti ni ti in han soya an lalin chu tianga soita ka chuan mi pui lung oi lo deuh te po chuan she thiamin an aw vele ta hlua a Rualkhuma chu anu pui dwa tak chuan a hliam te alo boi som mola a om kak tuai mai chu a khoi ngam lawa bolpu an ko tawata bolpu chuan Rualkhuma hliam a mu chu e hiaw rin ai takina thuk maya in itom ve deuh chuangai don ani hi ti pa in a hliam chung lam te chu a hol fai saka a khoi lai vela Rualkhuma phu ei lo le na ti mel reng a pulo te chu bolpu chuan mak ti tak hian Rualkhuma chu han ena hliam pui tur chu ani ber hi nai ti mia na nge ti na zot ta hiala Rualkhuma chuan patan chuan engani lave ti lekina changa bolpu chuan I torpo chhel na ro e midang lam tak chuini atiru vonga a hliam te damdoi hnoi zo nu chuan ho san vele ta a hun le ni aliama zik pui po anaw pa ya sham le ta hle maya naw nei thut thei din hmuna chuan a ding le reng to mai zik pui chuan a pasala mangai em chu fapa shin sak ngei adu ve to ngoya Rualkhuma le thangshima po hwal tulama an pi le pu te tlo in an kala nili lai an cham hnu chuan an khwa kang mun lampan chuan an ho vele ta a an ho lam chu tongkam an khoram china chuan an riaka chu ta chang chuan sapel ho pa chu an tum ta a an kalha de boka zanja ei zo a an mu ngala tui takin an mu hil zui ngal bora chu zan chu khopueri dura kola phezwai zwaya ruamal lian pui chu atla fuapa thila chu thovuk boka wasan an la zau chawani a chouthli ho tur angmaya khwa a han om tamai chu upa te chuan makan ti hle mai chuti lai chuan kang munlal thanjinga te in chunga chuan zik pui naw ve pumna chu lal nu pidar pui te chuan an kil bial laya lal le upa te ero chu an ro rel na hmuna zupui an zuka an ti atui tlang hle mai zan
a rei lama chuan an ti pu a ring tlang to kher maya upamin vungzi ka chuan kan khom dan mai chule tun ang huna chawthli atle ngayam ni a han ti chara upa zakhuma chuan upa ten hetianga khwa om hi chuan pasalçha mishang valan piang chine an tialom a han ti a chuti lai chuan rualkhuma te nu pamut na lama tang chuan naute aron chap chuak ta raya chu vele lalle upa te chu an thorwal de uthwa an lal tu thar lo piang tur chu mi pangi ani mei chhia ti chu an sha chak berani thli thole khopuiri te chu re ngal tu ka lalnu pidar pui chuan a pasal thanji nga churon aw talang langa chu vele lal chu tlan wata lalnu pidar pui chuan taite pa tu na chuan tu pa inei veta a han ti a lal thanji nga chu alom nge mai naute chu apuma a upa te bula chuan tupa pasalçha tur ka nei veta a han ti a anui hwa maya lalle upa te po chuan an lompui hle maya upa zakhuma chuan mishang wala piang ta he chung kwa hi khwanun mal somol ro se a han ti a alom nan zubel chu an choi thale a an zu khori tamap mapa rualkhuma chuan mang alo neya amanga chuan anu puizik pui chu phul hring dup muna hian alo hmu a ko vaka zik pui chuan a ore nga she thei si lo tlan chungin a pan ta chiama abula thlendon chuan anu pui a hmanga em zik pui chu mit khap kar lekin a bole ta dai maya aw zui vaka chang tu reng om thei si lo beidong takin phula chuan a thut noka anu pui chu a ko maya chuti lai chuan rualkhum ti o chu a hria a han hoi chuaka amumanga nula mel cha em mai a hmu khan naute mel cha deuh hi dwa takin alo poma ente rualkhum ifapani hi enkol tunu amamo asin alo ti a nula le naute chu anral riaya an bole tamaya rualkhum chuan makati le maya amumang zo kemni ti te in angai to a chuti lai chuan thangshima chuan adar aron soi noka rualkhuma chu har zoka ni lo engwar to mai khai tho ka wa han haina sa te reng em a han ti a thangshima chuan iwa han room na sa dut vele ka tho khal ve hlau che ni hi ti in alo nu vurvura rualkhuma chuan animo ti in an thozui ngal thara khan chuan alo bol hu zui mai thangshima chuan tuk chuan alo pe felvek to a in phi har nu chuan cho an zui tamol mola zikpui chu athipu tare theita hau lo mai a horna samaya lalin chunga chuan lomna athlen rualin mang an na ina zui le ngala rualkhuma si lo amang ang takzet maya adang bam to mai boxi tuk chuan hun vela chuan athisen chuak na salut tuk chu atlin talawa phun sep chungin achat thazui tamaya lalin chunga chuan chana in thla azara an lal fa panupui zai dam le rual kom thiam tak chu an chan ta asia apiangin an uya an lainat em boka a chap thom hian lal in chu alwa hne nge maile tuk chuan an zo chuan rualkhuma chu thingbul ngengin vai bela pak khutal tala amumang te chu angai toilet wanga angai te po ti chalo ruma angai to na kalding lai tak chu rualkhum enge moi ngai toilet ti in thangshima chuan sadai ek chuan a han voma rualkhuma chuan muang changin thangshima lam chu a hoi pheya kalmai in pe atina silai chu lo puwang to a rualkhuma chuan in thiam lo zet hian nizan kamang lam kalo ngai to thui de valo mole kha in pe derani mo a han ti a athova ain siam zui soka ain siam so chuan thangshima chuan engthil chunge mo imang lama chuan I hmu le a han ti a rualkhuma chuan zep lo tak hian amang chu shil ta veka thangshima chu ngoi wanga tite sapel khotlai lo mai te ang ini thlengwat zokang a han ti a rualkhuma chuan mangmai te chu enge ni wakang ni sakhi chek tal hop tur kan zong chawang chu a han ti a an kal zui ta ngala lalpa chuan a fapa te chin an she si lo
anupui ruang chu anang man don chuang lo ti hria in zual ko tur te po man mo lo turin a han shila ral bila chuan lalpa vo in hi khwa an lo thlenni tur oma an soi kha ania sin le kan ram chung po an lo dai lut to mial mai theya arang lama kal chu tha ka van ti em a han ti a lalpa chuan kan ram chin chu zukthli thlai ta pau che u an melin la mu lo chuan in lo kirsan mai don nia a han ti a ral bila le tlangwal pakhat chu man mo takin an liam zui ta a Rualkhuma te chian dun chu anin betlem kher maya ngai that lo na ruk enge moriau hian a chen chil tlat maya ngoi reng chuan an kal mok moka kalpo an kal chak viau bok saka tur lampo in an ril rualwa vak lawani chutia ngoi renga an kal mop lai chuan an hmalama tong thom an cheta a an ron nai zela ral an ni an han ring thut thuta kong sir thingkung phena chuan an lo biruta a ral bila chu man mo ti sha takhian ron kal thapur pura anunga pakhathian ron zui hlok boka an lo ding langa Rualkhuma chuan ral bil invaman mo ve khoilam nge in ni don le ti ina han zota ral bilan a thian te pahni a han muthut chu a ham hai dewa lom ti sha takina han nui suka ma se a mel chulungai melin a thlak zui le ta a ral bila chuan kan ram chung in lo lu to karing reng ani tiru khwai pan watang u a han ti a thang shema chuan ral bil enge thil om zia han soite I mel atang khan thil dik lo chu om nge mai a han ti a Rualkhuma po chuan ni eng thil po soi she su a han ti a ral bila chu han ngoi wangwanga ni zan khan fapadu om tak zik puin a shin sak che asin tuk in tuk chuan e hun vela khan van dwai thlang takin zik pui chu thi in a hor zuya atlin talavani a han ti a chu thu chuan pasalçha hlau nei lo thin phut e po nei lo chu adeng na kher mai Rualkhuma chu soi tur po shilo hian ading ngoi renga amel ngai chu mel tloka a rum le hak chin a chian te po chuan ngoi rengin an lo thlira an chian pa chu an khongai tak zeta han hnem ngai na an shabik silo khwa wang kallai an soi ang main chulai ruam chu are tloka sawa sham le nung cha sham reng a omlo Rualkhuma chu an tuar pui ve ni mai hian a shat thei hialani muang changa ron chong chuakin chiante u tirui kalang u kan thu a om si lavale kanu pui zik pui chuan mi lo ngak reilu tukange ti in amit tui chu a khap per sak saka rol chwa meu chuan pasalçha sa le ral ma zam ngai lo mishing chu a thap chuak ta hiala chemte nu enge mo kalojin san kher cheni ivan lo thla phang don tak em min nga khleng zo ngang si lavani tiro a han ti a aril runa lutuk chu a thukun zui tloka a chian te po chuan an mit tui an lo khap per ve sak boka thangshima chuan Rualkhuma darawa kwa pa chuan chian pa pasalçhai ni kha han inti pachangla inupui le ifapa pon an lo nga khlel to angche a han ti a chu o chuan Rualkhuma chu angai twa na rama changin akai har zoka a thozui thua ya tiru ikalang umyang min che thiam don nia ka in sum zo ngang lavani ti in thu pha a han choya a chian te chuan che thiam takin an lo nem sap hloma in lampanin an kal zui ta a konga chuan in belem lovin an kal moka in an thlen chuan Rualkhuma chu an lo ta ron lui maya Rualkhuma an afapa le zik pui ruang dam beng mai a han mu chu in sum man lek lo hian achapa zik pui chu akwa thopa rol chwa meu chuan cha hla a han chamta mi pui mit tui talo reng an om lova akhwa chuan an tor pui tak zeta Rualkhuma le afapa chu an laina tin zik pui nu fel le zaidam mi chia le mei thai te thlenga an biak ngam an nel ngoi chu ui tak chuin an thla liam ta si arwang an thla ka Rualkhuma har chu avan ruai hi ani bera ani reng la taka upaten nu pachang chen chu dar le lam sa thlak angani an lo ti ma thlon lovin an nu pa anin mangai ziate an hlim thei ziate mutu an ni a Rualkhuma atwar na veu mai po chu
tun an dem hau lavani ni alaurala an khohar na shia a len pui tu te po ram lam na chaw a chet chawa ani te li lam kiam zela Rualkhuma te pa fa po nu te lavin an khosa chawve ta lalnu dar pui chuan atupa chu sial nu te in a shai puar china alai nat lu tu khian a cha pui le top china ni lalpa thanzinga chuan atupa minga tan chuan anu ming top chu choitelin sai sang puya ti in a minga sa a ni aliama kumalo vele meu chuan sai sang puya po kum khat alo ni ve der to a ama achakin nu te tuye chomlen ni lo ma ase sial nu te chu angein a sel hle maya kumatlin ma in akal zung thei to hialani ni khat chu Rualkhuma le afapa chu anin fiam zo chuan sai sang puya chu apu kyang akal fata Rualkhuma ero lalba zar hnuaya achukun nga ya zik pui angai to a angai zual em a taite nu itelo chuan taite hi engtin nge mok enkol zel don le a hanti a amit tui chu a khaper saka anu pui bo rala chang hian cho eitlemin ama po cher kwam to a rampo achwa ngai to lova ina afapa chu omchot mai china a chian te pon ram chwa harpuya an som po chuan an som be dong ta fo maya som ena pu an en talo hiala chutia lungleng le ko har taka omlai chuan anu pui zik pui o ni om tak hian ron kowina shia a chu o chuan chemte pa Pasalçha ni kha inti pachangla ifapa khan Pasalçha kai shwai tu amamo kha ti o ni om tak chu abenga aron ri a han ngai twa leta a mui phun hian taite nu kangai lu tuk che ifapa chuan pa Pasalçha kai shwai tu tura ne yalom atisapa ram chhuat chak na chuan aron tuam ta hlup maya asilai kum khat zet alek chhuat to lo chu ala chhuaka a shufai ta hawa achemata chiama silai hlo te chu a hem tanga apa chuan kha taite ram chhuat te tum vele ta mi a hanthi a Rualkhuma chuan kapa in tom kaning ta mai taite la he akal ve thei to a angai to om to lo hi a hanthi a lal thanzinga chu alom kher mai afapa chu ko a katupa hi chungai to du su inunen kan oma inaw a omboka wawak chuak to khai isaka asareng kan e kha to mai a hanti a Rualkhuma chuan ole kapa saka turpo hi ka mungut lawang ti in ain siam zui mola a chwa don chuan afapa chu han ko a taite sa kalo honang che o a hanti a ramlam pan chuan a chuak zui ta ngala Rualkhuma silai puwang chunga a chuak an hmu chuan a chen chuan makti in an lo thlira a chen chuan an Pasalçha chuan vor chengrang choi a in pu chuak le an hmu chuan an lom kher mai an lo beluam lomboka Rualkhuma chuan thadevina chang zel hloma a chuak wak khat bok nen kalna mai tura shelo kher maya kot chwa athen chuan kalna lam tura han thlir kwal wangwanga ama kuma an chul hlui lam chu kalmaya tum ta a chulam pan chuan akal zui ta ngala chula zuk thlenga palngai lo ni to nen alo bon phian maya ngolama aluta kor chu po thlata a tuya handot khola tho chuak le chia chu a chaklam chulo chang chuan aron ri thlabuan buana lungpui phena chuan zuang lut wata asilai chuan halautin tawanga sazuk ani nge chu aringa thom chu alo nai zela a hnim ton chet te po a muthei to a alo nai thla zela a chak fai la ya chuan tumpang chal em mai hiaron ding talwa maya Rualkhuma chuan makti tak hian alo thlira helaya tumpang alo rengani mo ti in ka maina chang po ashelawa tumpang chu a phit ta tuta a har chuak thuta arima shiani ringena silai chuan a chaldar chu atin zon ngal wata chulai mual khong rong khop chuan a silai chu an met puak zui ta a tumpang chu a cheluya a let ta tual mai Rualkhuma thlang kora chuan a in no khat thlatamuk maya Rualkhuma chuan a silai hlo an so le zungzunga tumpang chu a zak dwa a hannon le sia
athi chiang ti asia chuan akai zatha achata ama maya chansom rual ni hek lo le kholam pani na ho zui ta ngala ina thlen chuan apa bula ashila apa chuan tlang autirin tumpang sa chan thei tur te chu kot chwa lama kal tur ani a hanti a ashe phak te chuan phur kher mai tumpang sa chan tur chuan kot chwa lam chu an pan ta a Rualkhuma chuan a thian te pahnih chu sawma han tuma sapelin an lo chuak dun dai maya kot chwa lam chu pan ta ngala Valrual somthum zet an ni to ang ti a chuan Rualkhuma chuan ma hruain tumpang aka na hmuna chuan akal liam pui ta a hmunan thlenga tumpang la hmungai lawa tamzo kan ni si lian hi an ti em maya akap tu le tumpang chu an han enton zak zak renga tumpang lian zet mai akikara po patling pali an thu theyang ti tur kap tu Rualkhuma chu an ngai sang tak zet ani tumpang chu korche patlulu ta ni si a khoi abwai thak le maya a theidan angin an hlepa an hleral nu chuan a ko chung an su a an zo vek nuwa an phur tur theu an siam le sang sanga an phur zo sham chu an bei seya ma sel an ritlang don hle ani phuran siam zo nu chuan in lampanin an in oi ho ta mup maya an ritlang bok nen kal chu asot lo hle maya una mel hai hun vela chuan kot chu an thleng ta shama an chol ha dam nu chuan Rualkhuma chuan tumpang la do chu han cham wanga a cham zo chuan van lam hoin silai a met puaka khwa mi ten an lo hria chuan tumpang challu in an khwa alo lu don ti an hria a mu chakin in le kota chuan an lo dak ther fur hloma rol thar rual te chu tumpang lu zon chan vela ulavin kot chwa lama chuan an tlan ngal zunga tumpang challu nen khwa chu an lut ta a alo hmutu mi puite chuan tumpang chal zet mai lu chu ro puyan ti tak zeta akap tu Rualkhuma chu an ngai san le pha sota anu pui bo ralwanga a torna chuan a tho chwa tir theidon to love mo an ti hnu a tumpang aron kap le tamai chu mi puite chuan lom tlang tak zetani tumpang lu chu lal in le ka puya chuan an tung tarwa a en tu mi puite chu lal twal an ding khom mura lalpa chuan hun enge mo chen ka fa pa Rualkhuma chuan ram chwa reng angai sak to lova aril runa tur zia po ka sha thiam pui phak roin ka shia a hun top chu anu pui su ni na mangral mayang ti po ka lau ruma vo in ram chwa atum hmel ka hmu khan kalom ema ka fanu zik pui bora la changa aram chwa le masak bera tumpang chal tak mai hi a han kap le hlawani a upaten samit tui shu ani nga he antia ka fa pa kan khotan pasalçha kan khodai ngul chu kan nei le ta ani hi ti in alom na mit tui chu a khaper saka an lalpa thu soi chuan mi puite hnok po ati ul cheu maya nu chen khat phei chu an mit tui alo tla hia la ani renga an lal fapa an khodai ngul tu mai po in nel taka an biak ngam le mire theile me thai de du sak em tu fiam thu du tak chu an ngai na tak zet hloma an thamwan na ani boka anu puizik pui boral chu an uirwalin an lal fapa chu an chan tel mayang ti po an hlau tak zet ani tuna chuan Rualkhuma po nun phung pa ngai na nung chhowe le chan to a fapa sai sang puya chu anu le apa chuan an buai pui chota ani chu ale ol ta phiana a chian te pani thang shimale ral bila chu an chian pa an nei le thei chu an lom hle maya Rualkhuma chuan khoshang shang tlo kwal chu achak tatlat maya apa lal thanjinga chu a handila lalpa chuan taite i chwa harpe thu ni mayang chu hanwa khothong takte hei ka tu pa po ngai tu om ani lo hi film khorna erot lak cham lo tur o ti in alam changa Rualkhuma chu lom kher maya midang kalpui chu du viau ma se na tul kalsana a chian te han ti boy fo mai po chu alu lawa ama chuan jin chuak turin zan som panga lai riak fai sa chu fai ipa athun puar la a silai mu le a hlo te chu apai du am hle mai boka akol nam po chu apai boka
akal don chuan a fapalua a han tuai thuaka a chung te nen an in thla fel nu chuan kot chhuah lampan tamai lovin zik pui thlan lam chu apana thlana thlen chuan a thing thirapa du tak I omlo chuan kan run chung te hi angui ruaya ka ngai tak zik chi ani I fapa tan hian pachani chu ka du fawasin I fapa hi pasalçha tak alani nge yang ti ka tiama che I tel lo na runin chung chu e chengkol tak omlo ruak khwai ang mai hi ani sin tlang tin chuanin ka khoi kwalanga izun ngai lunglen po ane ma na ti in ishai duat lai chu ka kalsan do na sin iraw thla talin isha tiro kan fapa hi love ngang che ti in amituya khaper saka ko chwa lampan chuan akal ta a bung somni bani na atop ta e soitu angin chiarna mun tur hi kan nei chalo em maya kongpui bulate ani boxia thom hi ron omle noi zela kan in she thiam sham anyang chu chuan min lo ngai thla sak tu te zong in zawai chunga kan loma like comment le share min lo pek sak wang pu in kan loma chuan fakna kha kan ta na tangkai ve sia min lo en sak ve sham don nia